in zawai in chibai levek ule kan movie recap nei le na tura hian Korean romance comedy 2011 a release ni in a movie ming chu always ani a hmunom le viau don ani boxer hlui pakhat chu in fight na atumang thila thleng tatlat lo hlotling talo ma se middle mei che pakhat atona changa anun in thlak thleng ta chanchin ani chu mei chia chuan engtiang che in nge anuna poimo engthil nge thlen sak chia chu kan thlir hau don ani athon thu in chandan chu hetiang hi ni Marcelino chu kumsom thummi boxer hlui ni in tui gelon delivery boy ni ta chanchin ani a hun tona chuan hun harsa le khir tak to kani mela ex champion ni to Mahse anun man mek chu ngui tak le re thei takin mang mek ani na te zongina thei ang tho tuma part time na mutharin parking lot veng tuwa chang tharani ama a lo thok ma sa chu apen sun to wangin parking fee an pek na huna chuan thu in interautte TV enin mal takin alo thu chu ti lai tak chuan meiche pakhat chu peibut chunga chuan lo lutin nel mel takin ron oma ani la chuan alo hrengai der si lo Marcelino chuan tungi ani an zo chuan meichia chu aphuzoka chutia meichi omdan an inchian chuan amita delti a hre thei maya ta thokma sa pension ta kha ania mona ron tinge ya hriata wangin khapa kha chu a pension to thok tharani thote chu ashila chu vele chu meichia chuan ngaidam te dilin a thokma sa ne na TV an endun thin thote chu ashila chhuasan le mai tumlai chuan Marcelino chuan meichia middle le ngal ruasu nuaya han ho tur chuan angai ngam le silwa TVN pui tur chuan a som le ta zo kani alom ema TV chu mu theilo ma se ari angai thla Marcelino chuan ngoi ringin en pui ve mai boka Marcelino chuan chu meichia chu middle mani se amita la in mel thalo ti ema TV an enzo chuan chu meichia chuan Marcelino chu achosiam chu pe ve in peibuta Jasmine bangpar om chu tuipe thaturina shilboka anun chu hlimpha ve ani ina ho in chu nula chopek chu ein asatel vul chu ai tir ve boka chu meiche middle chu customer service phone call changin na thok ve china customer te an swal phei chuan ha thlak chang tam china thataka lo don sona tilung oi chu atumber ani achan chu na tho thei om chun ani miau si an boss ngei om tak chuan angai zong boka chu ti lai chuan Marcelino chu a gym kalna hluya chuan vakal le in a coach le gym nei tu chu Marcelino lo lan thuta wang chuan makan lo ti a coach na lo mu chu a lo phur boka chu ti lai chuan gym nei tu pa chu a lo la lung oi lo na samai Marcelino chu championship chuan a chaknu lokin a omna chin shiat lavin abo wang maya gym nei tu pa ama chan pui tu chuan a chan na sat wang lo ni a coach chuan shwai kwalin a elpui hlui chuan an in fight ala zo lo thule in nek le chau thu chu alo shila Marcelino chuan in fight le turin chakna nei ri lo thu chu ashila chutia channa wang chuan gym nei tu pa chu thinrim chhuasan ngal turin atita ani meiche middle chu TVN turin a local le TV screen chuan enge lang mek te chu zotin tlem chuan anin nel ve tiala an enzo chuan Marcelino chuan chu nula chu theite boxa in khung chu pe ve in cho ape ka wanga lom thua soina ni thua shila chu nula chu a hming zotin janghua lo ni janghua chu hlimhmel pu in nui deuh sang reng ma se anun chu thil ol ai lo tak ani thu chu a hriat pui thawa ani tin nuna thil har sa le khir tak ato thin ba ka ama khosa ani bokani anin mutuk zana chuan Marcelino chuan janghua chu hlim takin alo nga ka an patni chuan drama hmu no man ti thei anin hre chianga anin nel ve telani janghua po chuan Marcelino mel omdan chu hriata chak ve chutia an enzo chuan janghua chu thla motor khalfim khor lo deuh tongin janghua chu ron su chepa ake ti ulti hriat chuan hospital a hruain an holam chu Marcelino chuan janghua chu puain
step tam takalpui nga ya chuan a hruai ho a janghua in ni tin chu konga kal thin chu makati em a in chung an lu chuan janghua chuan Marcelino chu tuipaina in block siam that sak turin ange na chutia en diklai chuan alo block tu chu janghua ge korte kiu dewani ti a sha chuan janghua chu lo zak em a atran puya wangin gift a pe a chu a gift pack chu music concert en na tur ticket pahnia lo ni a Mahse Marcelino chuan thiana nei lo wangin an pahni chuan kalantum ta ani chu chuan ati phur dun em a a hun alo thlen chuan nuam takin hun chu an hmang dun ta ani janghua chu a ma chuan mi pa ngai ni in accident a to wanga a mit chu del ani a anu le pa po chu ta chuan an boral ani janghua chuan Marcelino chu a hun kal to an zo ve chuan a chunga thil thlenga wang chuan nuam lo ati hle a thin rim lek leka janghua chuan ngei om takin a kora thil e kai thu te a shila chutia amuta ron chhiat tak veka wang chuan janghua chuan ho mai du thu a shila kongkhar bul thleng chu wa thla ta thawa an hun manama awanga borak nom lo wangin ngaidam te adila ina ludon chia chuan Marcelino chuan a huai sen na som khomin a hun kal to chu tle ma soi chuaka boxer ani chin thu te ano pan lain ti shi omle harsat na tam taka to wangin tuin turgelo na sem chin thu te chuti lai chuan anun siam that tumin ma lak chho mek thu te soya a hun kal to chan chin chu soino mani lo wangin a soi zak ani atu ka chuan janghua chu an bo sin ru ma kawa present pe in janghua chu ngai zonga ta na du wangin ma lo la lo ni a janghua chuan nom lo ati hle a polai takin ru ma tang chuan a chuaka a na tanga ban nu chuan Marcelino chu tlo lovin ina hotlang da zo ka ni chik taka in ngai tua nuwa a coach hluile gym nei tu pa chu mule turin ruwa manna siama ngoi renga kalbo wangin ngaidam te dilin zaktak chungina kalbo chan chu a shilta ani jela kumli le thlathum om thu soin championship a khelzo nu lokhan lon la thin hau ba khonkwal thina chutia lon la thin bangai saklo hau chu a soi sa thina lo ni a zan khat chu chutia mi pakhat lo soi saklai chuan police lokalin a ron manta ani chutia police motor tlan lai chuan car chu accident in thil diklo an shata wangin Marcelino chu manalo ni ta ani a accident puipa chu dam chuakin Catholic hospital an enkol meka Marcelino chuan tlove fo thina an in nelin an hun kal to te chu an in thei hil sakta zo kani hospital a thok sister chuan Marcelino chu thil pe in a bialnu pe turina ti a bialnu nei lo thule a ril ruwa chuan mi pakhat pek tura nei thu te chu asoya zana chuan janghua chu ina ho in kongkhar hong chu thoma shata wangin a phusoka akuta chuan wine bottle kengin a ruiti a she thei boka in chunga chuan a hruai luta a janghua chuan na chan mai hlo wangin polai takina oma nadang chu atan zona har chat zia po she chianga Mahserin angalo ni tak lawa chuan ho turina ti a thilpe ka tumpo chu alak du lo wangin an boss thin rim chuan kuta thlak ta ani van nei thlak takin Marcelino chu hun taka ron kal hlau maya janghua boss chu ron soi sa in janghua chuan Marcelino chu in beng dai turina ti a Marcelino ina soi saka wang chuan a hna chu chan theidin muna din thu te soya ba ka hna nei lo chuan adam kho chhuwa arin lo thu soya ni Marcelino chuan janghua chu enkol to don thu shila chu thu chuan are theizia sha tir mai mai ani ho turina ti a soitur sha to lovin Marcelino chu akala kirle in gift chu pe in atha thona mona chuan akal santa ani atu ka chuan Marcelino chuan janghua chu enge chanchin ti le enge an she turin azui ru a zan khat chu thin ri mare to ni om takin Marcelino omna lam chu apana reilo te zin thoven puya soma Marcelino chuan lo rem ti ve mai boka chutia chip an nei tumni chuan Marcelino chu janghua in a wino te kiu deu mai adop chu ron kenga an pathum chuan chip nei tur chuan angkal ta ani lui kama te chuan ti in
chiao lung chu pakhat ve ve la in anin sha chengnan an la a chuta tang chuan an lawin ngai zong chho tanta ani Marcelino chu jima kal le in MMA tournament nei turin in bua saya a fight pui zong zong chu ron hne chho vekin a ron hlotling chho le tanta ani janghua in te chu chei tha in an cheng duna hlim takin hun an hmang duna an mamo te chu anin phushuk sak ton duna ni hun aliam dewa janghua chuan Marcelino chu anu le pat thlan a tlo puya an chung ko chanchin te chu a shilbel zela car accident awanga amit del tho te chu shilkai zelin Marcelino chuan an car accident a chuan ama mo phurni in anu le pa te boral chan chu ama ni ti in sha a janghua middle chan po chu ama ni thua sha chuan aril ruana ema nakina chuan janghua mi chu zualam panin athil mu chu athim vek to tur thu an shila thlakwat angai thu te donate turan mu mai si lo chuan le mai angai thu te chu shilin amana tau thu chu doctor chuan a shil boka poisa amamo ema wang chuan atha thona mun hluya chuan kalin poisa pu ka dila an boss ne na kal turin an lo ti a chuta chuan Marcelino chuan dan phallawa in fight na Thailand a nei na tura kal theidon chuan down payment janghua zaina tur dai khop chu amu theidon ani Mahse chu fight chu nei thwai ani dona athil tum chu janghua shil du lawani janghua ne na chuan amit zaina tur chu a khol thua soya atira chuan janghua chuan tul lawati in alo hniala Mahse he thilati hian anu le pa thina le janghua middle chana chuan tlemina in thiam pha ve don ani Marcelino chuan fa ten la neyanga an fa te mel chu mu achak ve lawem ni ti an zo chuan zai mai chu arem ti ta ani Marcelino chuan janghua chu damdo ina zai ani ma chu a ompuya zai tura an lu nu lok chuan fight nei turin Thailand lam chu pansan ta ani a fight ma chon tur chu apui don hle maya akhing puite tlo ma chu in fight char charangai don ani chu in beina a chuan chakngei turina beya theito pa chhuwa hnu chuan a chak tange nge ani atum pui pa chu lung oi lawina thin ur ema a chan po Marcelino nen chuan lawin betin chu chu lunghlu alo ni a Thailand chhuwa san tum lai tak chuan atum pui pa le a thiante ho chuan lo soisa in a lunghlu chu an lak sak le a chuti lai chuan janghua chu lo zai zo to in a khomu na chu alo nei let le to a chutia rei tak Marcelino nga hnu po chuan nga chhuwa tu reng reng om si lo a ina tang chuan chhuwa ngai ta a chhuwa ma chuan Catholic Hospital atangin Marcelino thil tura donga janghua chu vakalin sister le dam lo chu awa mu a Marcelino bial nu ani thote chu an lo shenghala Marcelino an achanchin a soichin thote chu an lo shila hun kal zelin workshop pa chuan milem te ker thina Marcelino mel om dan chu siama tumani Mahse vai khatma alak mu lo wangin harsa ti hle a khosak pa ngai dewin a hun chu mang chho chana damdo ina te man changin puiturin ein volunteer ve china vai kha chu be sei lo dewin Marcelino chu damdo ina chuan lo omin janghua chuan Marcelino chu alo shilawa ala text reng thawa Mahse Marcelino chuan in sha tir do lovin a taksa chiat vek to wangin anin zom na chu ti cha adoni Marcelino chu damdo ina tang chuan a chhuaka janghua dor chu watlo in jasmine plate chu avalei saka a satel khoi chu aruk sak boka a ui chuan satel an ru ti a sha chuan a bau vak vaka a uma janghua chuan damdo ina dam lo en kol kha ni ti a hre chuaka a ui na lo bo wang chuan ngai dam te dila a hnu lok chuan satela bo ti chu hre chuak le boka ui chu bo reng boka dor ngak tu hne na chuan ke bai zak do local le kal lo zotin a local thua shila Marcelino ni ti hre chuak ta ni man mo takin atlan chuaka a zong kwal ngel po chuan mu thei si lo a to pa chuan chipan nei na hmuna chuan kalin chuta ngei chuan awa hmuta a to pa chuan hlim takin anom don ta ani mangai na hian shing nu na hian omzia nei thina ni